tuntunga hian Mizoram Senate Mission Board noya Mission Development Training Center bol pui munami kan thlir ho don ani tuna kan hmuh lai hi an main office pan chhona ania tuna kan hmuh lai hi helai an office pui ber ani tin tuna kan hmuh lai so hostel training lai te hostel ania lai thok tu te quarter ania tin helai kan hmui hostel a sir lama tanga en ania he an office kot zol hi phul a om tha phul a cham duya volleyball court te le thok tu te chen na thok tu te chen na quarter le office te na hol vel ani he Synod Mission Board ina Mission Development Training Center ati mun hi thil sang training na carpentry ti te welding ti te ar vul na lam te bong vul te ran vul lampang te le thil training na sang vocational course zurna hmun ania he kan tlo lai hian training zinga po mi som don lai an lo oma ti hian batch khat hi tharuk te kumchan ve don training te an nei thina ti chuan Synod Mission Board mun sang Synod Mission Board ina mun sanga field an etang te training an nei training tur an local khom thina tin chuti rol chuan tual chung helai Mizoram chung tang nei point training anom thina an campus hi a hmun an nuamin a changtlung hle ani MDTC campus chungah hian Mizo Christian hlaphu tular tak PRL kamlala thlan hmun a awma kongsir lokah hian a awma helai hmun hi tunah hian chei that mek ania tun hunah hian helai kan hmuang hian hei na thok tu te pon awma helai MDTC hi kohran hmun pawimawh a nih piah lamah Mizo Christian hlaphu tular tak PRL kamlala thlan awmna hmun a ni bawk ani helai hmun hi MDTC tena vok an vulna hmun ania tian hei vok in thatak mai an siamna helai te hi no te dah hranna tur te chopek tu te awmna tur te awma hei vok pui awma a piah hian hei vok la te deuh te a awma helai hmun hi an vok vulna hmun ani MDTC a veng chuan chung lampang kha ni ta chung lampang hi thok tu quarter te ania ti hian a tlang sang zong ti hian an awm chho a khi lai chhak khi director quarter te ne tin sulai sang kan hmuh chu bolpui biakin te Presbyterian biakin te lo langa ti hian khi mi tuna mi pahnih kal lai kan hmuh te khi director quarter pan chho mek an ni helai hmun hi MDTC director quarter ania hemi MDTC compound chunga a tlang sang lai berom ania khawthlir te pawh thatin a hmun te rema he kut ti hi motor engemaw zat din theihna tur khawpa lian hun zawl zau tha awmna ania ti hian MDTC director quarter an chenna hmun kot ania hmun hma te hin chei fai a hei pangpar ang chi te thing hnah mawi tak ang chi te nen an chei a bangla ruih mai nen chei nan hi nuam tak ani helai hmun hi tikhuan hei hi a pan chhawhna kawng kha na chiang kan hmuh kha ani ta ti hian MDTC director quarter chu tuna kan hmuh ang hi alo ni ta